Aizawl nula nen kan intawn dan ka sawi lawk dawn lo va, ka chanchin hi a ngaihnawm in tih ka ring. Keimah kan lut hmasa phawt ang. Ka hming chu Lalchhanhima a ni a, Chhante tiin min ko tlangpui. Tlangval hmeltha tia sawi tur ka ni hran lo. Hmel vantlang ve satliah ka ni mai. Pianphungah pawh chhuan tur ka nei lo. Burma ramri depa awm kan nih vangin kan nun a la zo hle a. Khaw lian tak kan nih loh vangin chhungtin mai chu kan intlawh pawh thain kan inhrekim deuh vek bawk. Kan nun kha a la hniam em em a, kan awmna chheh velah sa la tam vangin sakhi leh sazuk te, sanghal te kan la kap deuh reng a. Chung kan sakah te chu repin Burma lamah kan chhohpui a, kan zuar leh thin a ni. Chu chu leilet siam tih loha kan eizawnna peng pakhat kan sum hlawm hmuh ve na ber a ni. Sam zuah hi nuam ka ti a, a thuhrimah thingtlang ram hnathawk thang sapel a chhuak fo ta chu inla pasal tha zet hian sam zuah kan uar hrim hrim. Kum 25 na ka hmang ve mek a, hnathawk thang tih takah ka phiar fip fang mai a, chaw lah kan heh. Ka nu leh pa ten min la dampui a, unau zinga upa ber niin nau pathum ka nei. Chu chu ka nun dan leh chanchin tlangpui ni. Damdawi kengin Aizawlah kan khawsak phung hniam viau mah se rual awhna chang kan hre ve tho va, phone atangin khawvel hmasawnna hrang hrang kan hmuhin kan thlir ve fo va, changkan chakna in kan nunah bu khuar ve fo thin. Kan neina tlin ngang si lo. Chhungkaw tana thawktu awm chhun ka ni a, ka nu leh pa te upa lam an ni tawh si. Ka unaute ho zirna lamah an tang nasa mai bawk si a, Inzir chhuak se, keimah anga mawl ni ve lo se ka duh em em a, kei zawng zir ve chak viau mai la, kan dinhmunin a zir ve tak ngang si lovah chuan tih ngaihna awm lo ni. Kan chhungkaw pawisa ka nu khawl zawng zawng chu ka chhiar a, cheng sing ruk chiah chiah a ni. Ka chhang chiah Zualtei hi Champhaiah pawl 12 kalin a awm mek a, A pass ve hlauh a nih chuan BA kal ve se kan ti em em a, amah pawhin a chak thu sawi reng thin. Tin, chumi chhang leh A Liana pawh pawl sawm zir ve mekin Champhaiah hian Zualtei thiannute nen in an luah ho ve a, an pass ve hlauh a nih chuan chhunzawm zelna tur a hau tak chho dawn nasa mai si a, kan chhungkaw in enkawl ve na tur nen pawisa indaih lohna dawn ngei mai. Puk chawpa khawsak lah Zah kan la a, tumah hian sum kan inpuk sak ngai lo. Chutianga rilru hah deuha ka awm reng lai chuan Sazuk patuai lian ve tawk tak mai hnu kan chhui a. Kan kah theih hlauh chuan a lo berah kan thian thum chuan sing hnih theuh tal kan chang ngei turah kan inngai. Kan ui hruai pakhatin a lo buh hman khang lang a, kan kap hman ta lo a ni. A hnu kan chhui ta ngar ngar mai a, tun bak hi chu leilet buh lak hmain ram chhuahna hun kan nei tawh dawn rih si lova, sum chang thei thil chu a um a um dawr dawr a ngai ni. Tlaia kan tih tlan kha zan lamah a theih ang angin a hnu kan chhui a, ramhnuaia chi tla thang leh naupan lai atanga sahnu chhui thang thiau kan ni bawk a, kan harsat lutuk lo. Mual li zet kan kal hnuah kan ui hruai pali te chuan rim an hria a, boh tuar tuar pah chungin an tlan nghal a, rang taka um zuiin kan hmeh en nen kan lim phei ve zuai zuai a, puk lian vak lo, tun hma deuh pawha kan sa chan changa riah nana kan hman thinah chuan a lo tawm hi lo ni. Pawn lamah uiin an boh tlat avangin a tlan chhe ngam tawh si lova, harsa lutuk lovin kan kap thei ta a, kan hlim ngei mai. Chu chu ka sakah hnuhnun ber a ni dawn tih erawh ka hre hauh lo thung. Mi pathum tan pawh sazuk pakhat sa chu rit tak a ni. A lian tha bawk em a, hrang lian pui puiin kan chan a, kan rep sawk a, khua kan luhpui meuh chuan a tuk tlai thim thet thet a ni tawh. Rei rial lovin ramri lama kalpui a tih ral vat kan duh. Kan thlen zan chuan na lutuk lovin meiah kan han ur leh sek a, Zingah hma taka thovin ramria kan pekna thin te kan panpui a, kan eitur theuh kan lak tih loh chu a vain kan hralh vek a, rin ai takin kan hlawh tha bawk. Chutia kan indawr buai lai vel chuan damdawi keng thin, kan hmelhriat, kan khaw thenawm ami chu kan hmu a, ani hi vawi hnih ngawt Central Jail ah tang tawh a, mahse a tang rei ngai lo. A inpuan ve ngai loh tlat avangin a damdawi ken sak te hian an ring em em a, an khulh chhuak leh zel thin. Chu pa chuan damdawi ken hlawk zia chu sawi a, Thurualpui tura duhzia sawi bawk a, ka beng verh zawng tak a ni. Pawisa ka mamawh huam huam lai lo ni kher bawk si. Ka thiante chuan an bengkhawn vak lo. Kei chuan ka titi pui zel a, a tawpah chuan kar tharah Champhaiah ka lo nghak ang a, an in damdawi chu rawn kengin Khawzawl thleng a rawn kal ve ang. Chuta tangin keiin Aizawl ka luhpui ang a, Bawngkawnah a lo lam tur ten min lo hmuak ang. Ka vawikhatna tur a nih vangin tam tham a ni dawn lo. Kan haw hnu chuan ka inngaihtuah nasa khawp mai. A number min pek chu ka call leh lek lek thin. Ka thulhsan leh teuh thin kher mai. Mahse, chuti maia han thulhsan chu ka ui ve bawk si. Vawikhatah sing thum lai hlawh theihna chu ka hnar ui leh thin. A tawp a tawpah chuan kan intiam ni lo thleng a, Leilet kal nana ka hman ber Karizma bike tawng zet engine a la that em avanga ka tih ral phal loh hmang chuan Champhai ka pan a. A insawi ang ngeiin zan a rawn thleng a, Burma thil nepnawi karah chuan damdawi chu kan thuk ru ta a. Han hai viau pawh ni se an hmu kherin ka ring lo. Khawzawlah chhukin Burma lamah min let san leh ta a. Van neih thlak takin Aizawl chu tluang takin harsatna engmah tawk lovin ka thlenpui ta a. Bawngkawnah chuan min lo hmuaktute pawh lo awmin chu mite chu nepnawi wholesale dawr nei an ni a. An bungraw chah lo thleng ang deuh chuan mutri an phurh tir a, ka zui ve nghal bawk. An kudam kan thlen rualin ka hlawh tur min pe a, ka lawm khawp mai. Engtin nge an tih zui zel dawn ka hre lo, an zuar leh dawn tih chiah ka hria. Zokhawthar sumo zan tlan tur ka biak lawk sa ka let chho leh nghal a, Champhai kawng chhiat lai la ni bawk a, ka sil ngei mai. Mahse, ka rawk sai a, cheng sing thum lai chuan min ti hlim thung. Hei hian Zualtei College a kal tir thei dawn tlat. Tluang takin in ka thleng thei a, mahse, ka nun erawh a nuam chiah lo. Thlatin vawi hnih kal tur ang chuan kan inberem a, a tam chho tial tial bawk ang. Min lo check hian ka hlauthawng ve thin khawp mai. A thuh ruk dan erawh ka thiam ve zel mai a. Kan sumo chuanpuite zingah damdawi lo keng ve an awm a, an man leh zeuh thin. Anni pawh an thuk ru thiam thin khawp mai. Mahse min tluk lo hret. Pasal tha chuan kan lo ngaihtuah ngun deuh zawk a ni maithei. Mahse vanneihna hian min bawm reng bik lo va. Kei pawh damdawi keng tura an chhawrin a chhawr ve leh chhawn ka ni a, man tawh palh a hlauhawm khawp mai. Tum khat chu report a lo lut ve ta nge nge a, check gate chu kan pelh fel pui vek tawh. A ngai ang bawka tluang tura ka inngaih laiin Zema bawk daiah duty ten min lo ti ding a, ka hming an rawn lam chat mai. Min report tu hian min hre chiang hle a ni ang. Ka bungraw ken zawng chu min hlan thlak tir a, An han hai darh tak tak mai chu min man chiang kher mai. Chanchin tharah te ka lang ta chuai chuai mai si a, ka pa te pawn an lo en ve ngei dawn si. Ka thil tih kha an hre der si lo va. Ka naute ho pawh an zirna ka chhunzawm tir thei vek a, mahse keimah vangin an tlak hniam phang tih ka hlau hle mai. Central Jail ah min dah lut nghal a, kum khat dawn ka tan hnuah nuaih fe hian min chhawrtu chuan min rawn khulh chhuak ta hlauh a ni. Mahse, court a kal fo la ngaih dawn avangin ti hian ka ngaihtuah ta a, ka naute chu Aizawl a awmpui law lawi la, helamah zirna leh engkim an changkang zawk a, pawisa pawh ka khawl ve viau tawh tho a, kei ka sum dawng anga tiin chhungkua pem mai chu tha ka ti. Kan khua ka haw hnu hian vawi khat mah ka nu leh pa te hian thinrim hmel min hmuh lova, ka naute pawh Champhai atanga rawn hawiin ka thla hualna te min neihsak a. Ka remruat ang te chu sawiin hma lam pan zel kan ti tlu ta a ni. Mahse ka nu leh pa te erawh chuan khua chhuahsan an duh lo burh thung a. In unaua khawpuia in awm tawh ber chuan a tha a ni mai lawm. Keini chu hmasawn belhna tur kan nei tawh chuang lo va, mi thar nia ngaihna hmuna han awm that leh chu kan zuam tawh lo a ni an ti a, a awm viau mai. Zualtei College kal laklawh pawh ban tirin Aizawl lamah kan unaua inbeng bel tur chuan kan inbuatsaih a. In luah tur ka hmuh fel hnuah chuan ka naute ka chah thla a, session tharah college leh school pawh an pahnihin an lut thei ta a, kan lawm ve khawp mai. Ka nu leh pa te, kan unau duat rawn, kan naupang ber Matei te kan ngai thin khawp mai. Zawl ka tlei tir i, in luah man a to va, khawsak a hau tak a, nitin pawisa mamawh ka naute nen kan han khawsa tak tak mai chu sum a hek duh hiau hiau ngei mai. Ka tum angin ka la awm hlei thei lo. Burma ei chawp thil ka chah a, kudam luiin Dawr hrang hrangah pekna tur ka zawng leh a. Mahse, hlepai hlo a la tam rih zawk tlat. Bungraw chhia tam thei si. Kan hlawkpui ve ber cigarette la an lo man ve leh zeuh thin nen. Beisei ka la pha thei lo. Ka pawisa khawl sa kan hmang zo tak ngial dawnin ka inhria. Mahse ka la bei ve fan fan a. Tlem tlemin ka kang chho ve hret hret a, mahni chauh chuan ka indaih hlei thei ta lo. Nula pahnih chhawr ila, pakhat kudam nghak, pakhat bakhawn leh bungraw pekna tur zawngtu, keiin bungraw pek chhuah tur en fel, chutiang chuan ka intilian chho ve ta a. Heta ka mi chhawr, Arin nen hian chanchin thui tak kan nei zui ta a ni. Vanglai nia hnathawk tur duh ka chhuah tir a, rawn dil an thahnem khawp mai. Chung zingah chuan fel tura ka rin pahnih ka la a, pakhat zawk chu Arini ni. Ani hi scooty nei a, a tlan zung zung thei dawn a, ka chhuah aia chhuak pah thei dawn a, bungraw pek tur zawn kawngah pawh chet a awlsam ang. Kan han inchhawr ve lawp lawp a, kei hi inchei peih miah lo chi ka ni a, Ka bal em em phei chu ni lo, thawmhnaw changkang ka inbel ngai lo tih thu ni mai. Arini chu changkang tawk leka inchei thiam, mi biang biak thiam tak leh nui mawi tak a ni a, kar khat kan inchhawr hian ka thinlung a nei nghal vek. Kan khuaah bialnu ka lo nei ve zeuh zeuh tawh a, han vei em em ka la nei ngai lo. Arini hi chu ka thinlungah danglam tlat, a chhawrtu zawk mah a ni la, ka tan a sang tlat si. Thla thum zet kan inchhawr ve tawh a, ka che zia ka duhna ka ti lang fo thin. Mahse hrethiam ang pawhin a lang duh ngai lo. Nikhat chu a u fanu pian cham anih vangin an ina chaw ei turin min sawm a, nula pahnih ka chhawr ka tih kha. Ka nula chhawr pakhat zawk nen chuan inphurin Arin te in lam kan pan a. An awmna lai bawr nia a sawiah chuan building in lian pui pui a ding khat phei vek mai a. A khawi ber nge an in niang aw kan tia, kan hawi kan hawi lai chuan min lo hmu niang, min rawn call vat a, kan piah lawk building in chung ber varanda atang chuan a rawn bai bai loh loh mai a, an in kan lut chu le ka haihchham lek lek a ni. Ka mumangah pawh ka neih phak tur loh hlir in chhungkhur bungrua lo awm a, an chhungkua leh lo kal ve dang te chu an changkang tih hriat em em vek mai. Kei lah heti hnik hnek ve mai hi ka ni si. Ka inthlahrung kher mai. Mahse, Arini chu nula fel tak, graduate ngat leh nghal, taima tak leh zuan zang tak a ni a. Min be deuh reng a, a buai bawk si. Chaw kan eikham chuan a rukin kan put ru a, kan hawsan ta a ni. Inah chuan ka inngaihtuah nasa khawp mai. Kan in luah chuan Burma thil ei chawp leh nep nawi a khat ṭun mai a, ka naute pawh hian min pui ve nasa. A bikin sikret phei chu kudamah ka dah ngam tawh lo va, in lamah ka kawl hmak. Tunah chuan ka sumdawnna a thang chho ve mek a ni. Arini te kha mi pangngai tak an niang tih chu ka ring. Mahse, khati em em a hausa kha an niang tih ka ring pha lo. Ka hnuai a thawk a ni a, a inngaihtlawm thiam em em a. Duai ka lo beisei thui mah mah ni ten ka inhre hnuhnawh a, ka nguai vek a ni ber mai. Ka hnuai a thawk mah ni se ka phu lo. Engkimah ka phu lo, hlawh ka pe tam thei lo, pek teuh pawh ka duh, ka hlepin a la zir si lo va. Chuti chung chuan nitin theih tawp chhuahin marketing hna a thawk a, a chang chuan ka belh leh paih te hi a sual rem rum thin. Amah bawk chuan min en fel sak a, chhut sual ka neih te a siam dik fo thin a ni. Ka mawlna kha min nuih ngai lo va, keimah zawk ka innuih vak vak thin. Ka vei zual tawlh tawlh mai a, tuk tin hian Vawiin hi Arini hi a lo kal angem? A chawl thut mai anga, nilenga han hmuh loh chu a va harsa dawn em tiin ka inngaihtuah a, nitin hmu mai la ka hmu kham thei lo a ni. Arini chu ka rin ang a lo ni hauh lo mai. Chuti taka nei nung si, kei Burma bungraw hmanga sumdawng ve mai mai hnuaia a thawh chhan thleng chuan ka zawt ta tawp mai a, ani chuan tihian min chhang a, U Chhante, kei pawn sumdawn ve hi ka tum a, Ka duh dan tak phei chuan bungraw hlawm lian tham chah a, i tih dan ang deuha dawr a pek chhawn leh hi ka duh ber. Mahse, experience tha ka neih phawt loh chuan ka ngam lo va, ka pan bul min tansak thei vek dawn. Experience neih nan kum khat tal mi hnuaiah thawk ila ka duh a. Mahse, ka hna dil ve piangah lak loh zingah ka tel zel a, ka beidawng hman lek lek tawh. Risk ka la ve pawp dawn em mawni ka tih hnuah nangin min la ve ta hram a nih kha. Ka lawm tak zet a ni. Tunah chuan lo bang pawh ni ila, mi va biak dan tur te, sumdawnna kawnga midang nen indawr dan tur te, thil tam tak ka zir chhuak tawh a, a taka luhchilh ngei hian Mahni tana hlawk bik, hlawh hi ka beisei tam em em lo, thawhna ka duh ni mai. Hetia i bula ka thawk ve thei hi ka lawm asin a ti a. A nui sak a, a ha var tak mai chu lo lang a, a mithmul dum tak kara a mitmeng mawi zet hlim vanga de sar sar leh a biang sum lo lang zeuh chuan min ti phurin min ti hlim ngei mai. Keini sumdawnna lian pawh ni lo, dan loa bungraw la lut fo thin lehnghal. Bungraw changkang khawih ve lem lo hnuaia nula changkang taka thawk duh hi ka hlim miau a ni. Nikhat chu intihlim ve ngu tiin kan kudam luahna building a awm ve te ho chu an inrawt phur a, kan picnic ve ta hlawm a. Ka piana hnu lama picnic ka vawi khat tel ve na a ni nghe nghe. Hetih lai hian ka nula chhawr pakhat zawk chawlh lai a ni a. Ani pawh zirlai niin exam a nei dawn a, min dil angin chawlh ka pe a ni. Arini nen chauha kal lovin ka naute pahnih pawh ka hruai ve bawk a, nuam kan ti. Ka scooty in ka naute an inphur a, Arini scooty in ka inphur ve bawk a. Khawlum nen tui chen a nuam khawp mai. Arini pawh kekawr bul leh kawr hnuai nen tui a cheng a, a nalh ngang mai. Ka lo thlir leh dauh dauh thin. Hey, Mawla, min en vak vak suh, min mak an tiang che a rawn ti a. Tui chuan min rawn theh a, ka harh chhuak ve thei hram a ni. Zanriah kan kil zawhah kan haw a, thingtlang pa tih takah tlawm ngaihchhuahin kan hnu hma chu kan seng fel tha tawk em tih leh theihnghilh te kan nei em tiin theihnghilh te kan nei em tih enin ka khawtlai ta zek a. Arin chuan min lo nghak reng a, midang chu an liam sung sung mai. A tawp berah chuan kan inphur chhuak ve ta. Arini chuan U Chhante, engati nge zui in ve miah lova, mipa ho khan an in vek sia a ti hu a. Kei chuan, Ka ka ah hian zu la lut miah lo, meizial erawh ka heh. Kan re thei thin a, min min hmuhsit loh nan ruihtheih thil reng reng ka ka ah lut lo ang tiin ka intiam alawm ka ti a. Chutia kan titi bawrh bawrh lai chuan min tawk zawnga car chak taka rawn tlan chuan min rawn su thawi thuak mai a, ka inveng hman hram a ni. Mahse kawng sirah kan let ta tho va, chu car lah chu a speed ngaiin a tlan tlang daih bawk si. A number kan chhinchhiah hman der si lo va, ka tho va, Arini pawh tho ve nghal mai. Mahse, a bai deuh saih saih a, ka tha alawm ti mahse, a ke rek chu scooty chuan a lo delhna hman tho nih hmel. Kan in a hnaih zawk avangin kan lut kawi a, a scooty ka khalh sak avangin amah a haw phei mai tur a ni a, a ke na ta si a, kan va thlah ngei ngai dawn a ni. Kan khaw lama kan hman ngun em em, lei lata kan riah tak tak laia kawngna damdawia kan hman thin hnawih chi Burma balm kan tih mai chu ka hnawih sak a, ka zut sak bawk a, tuam lum sakin ka nau nen kan va thlah ta a ni. Ka tlukpui avang khan ka inthiam lo em em a, a ke la tih nat phah zui leh nghal. Kha kar kha ka haw hluah hluah. Ka hmangaih ruk em em, Arini tina tu ah ka ngai. Chu zan chuan ka mu mang lo. Ka thinrim hi ka insawh tlaivar thak a ni ber e. Arini chu kar khat lai a rawn kal thei lo va, I dam chian hunah i rawn kal dawn ni ka ti sa hrim hrim bawk. A zia hnua a rawn kal leh pawn a la bai deuh lek lek a. Ka khawngaih thin asin aw. Bungraw rawn thleng tur lah a la tam si, ka nula pakhat zawk lah a la exam zo si lo. Arini lah la dam chiang si lo. Ka naute chu bungraw thlen zan chuan ka ko ta ringawt a. Arini chu haw tura ka tih lahin a haw duh der si lo. Ka lo chhiar fel pui tal ang cheu a ti tlat mai si a. Bungrua te kan unload zawh a, kan inchhiar fel meuh chuan kan tlai ta hle mai. Zing lam dar hnih lo ri thuak tawh. Ka naute chuan haw a, tihfel ngai neuh neuh ka la nei vangin Arini pawh chuan min la nghak ve tlat a. Ka chet mawlh mawlh pah chuan ka tum vang reng pawh ni lovin Arin, hmana damdawi ka tawlh ve thin lai kha chu ni se, hetiang hnai ka thawk peih miah lovang kan ti ringawt a, tuman min zawt tawp si lova. Ka thuruk kan sawi chhuak ringawt chu mawl ka inti ngei mai. Ka sawi tawh laklawh si. Arini pui rauh chuan ka hria lawm a lo ti khauh mai a. I hria maw kan tih let chuan nangmah hretu che an awm alawm, i chanchin hlui te chu ka hre ve daih tawh a lo ti heu mai. Ka va zak hnuhnawh tak em. Zah vak lah chuan awmzia nei der si lova. Umm ah ka ti bah nuaih mai a, sawi tur vak ka hre lo. Ka ngawih vang vang hnuah ka bungraw chawi lai mek dah thla meuh chuan Arin retheihna hi i tem ve tawh em ka ti a. Ani chuan la tem chiah lo. Mahse, ka hmuhsitna lam ni lovin rethei tak tak hlir hi thianah ka kawm thin. An fel a, an inngaitlawm a, kawm an nuam zawk a lo ti a. Arin kan khuaah chuan lei let hmuna thawh leh ram vah bak eizawnna kan nei lova. Hei vang hian rual kan awt ve em em a, high school pawh rap lovin ka puitling chho va. Nu leh pa, unaute chawm ka ngai a, keimah anga mawl an nih loh nan ka naute hi sang tak thleng zir se ka duh si a, ka duham luat ah ka dai bu rim rum mai ni. Zel tan hreawm zia thlengin ka hre tawh. Mi rethei nun hi hahthlak asin ka ti a, ka mittui a hnam tep a ni. Arini chuan, U Chhantei ha nih kha, ka bulah hian lo thu teh, khawi meizial ka lo tan sak ang che a ti zui nghal a. Ka sikret ah chu phawrhin ka tan tir a, a tan zo a khuh khak khak hnu chuan min rawn pe a. Khawvela mi hausa leh khawvela mi rethei ber siamtute, eiru leh an eiruksak te siamtute hi Pathian pakhat a ni a, mahni indah hlu thiam apiang hi an ding chhuak a, mi chanai i tlat te erawh an tu leh faten an tuar a, dik taka thawk te erawh hlawh tlem mahse an hlim thin. Kan chhungkua hi kan hlim reng reng hleinem. Kan puitling tual tual a, ka pa hlawh leh kan thil neih te leh kan khawsak dan te hi a inmil thei lo tih ka hre chiang telh telh a, ka u hi zu vangin a thi tawh a, ka nau lah tunah zu ngawl vei bawk. Hmannia in rawn kal a, pawna au vak vak kha ka nau zu rui a nih kha. Ina haw te hi ka peih lo ngawih ngawih zel. Kan inchhungkhur boruak rit lutuk hi ka ning ngawih ngawih. I nunhlui chu eng pawh ni se, i bula ka thawh hian ka rawn kalsan kan inchhung boruak rit lutuk saw ka theihnghilh phah fo asin. I inphah hniam theih dan te hi ka lo zir ru a, ka lo entawn char char che ania. Dinhmunin a zir loh chuan tum loh deuha chet chang a awm thin. Hlawh tam tak nei chunga eiru ka pa te ang ai chuan ka ngaisang daih zawk che min ti a. Ka thinlung hlim lutuk chuan Arin ka hmangaih che tih nghal mai ka duh. Mahse ka lakah beisei awmin a awm ngai si lo. An chhungkaw chungchanga a ngaihdan min hrilh hnu chang phei chuan kan inpawh zuiin a hma aiin kan innel zual a. Kan kudam bul vela mite hian nupa ni ula in inhmeh ngawt ang te hi in lo tifiam thin a. A ni lah nula fing tih takah tunge nupa kan ni lo ang tih sawi thei tiin nui sang hian a chhang thin a. Ka lo lawm ru ve thei em em a, a tak ram erawh thlen ka ring ngai hauh lo thung. Ka nula pakhat zawk pawh a rawn kal leh thei tawh a, Arini pawh a dam tha tawh bawk a, a ruka thin laia awm veng veng chung siin hmangaihna ka hlan ngam chuang si lo va, chutiang chuan kum khat chu kan hmang ral der mai. An zarah ka sumdawnna pawh lian sawtin hlep pawh ka nei tha sawt khawp mai. Kudam atang ringawta bei lovin dawr luah tur ngaihtuah ila, India bungrua te pawh khawih tel ila tih chu ka rilru a awm ber a ni. Arini chuan tha min tihpui hle a, Ani pawn dawr luah tur a duh ve tho va, mahnia thil dang tih ve a rilruk mek a ni. Ka tum ang ngeiin dawr luah tur zau tha tak ka hmu a, wholesale dawr lian tak ka siam a, ka sem chhuak a, a hmunah ka hralh bawk a, tunah chuan mi panga lai ka chhawr ve ta bawk. Arini pawhin hreh tak chungin mahni ke a din ngei tumin min bansan tum ta a, Kan lo inhrawn ve nasat avang leh a ruka ka hmangaih tlat avangin inthlahna hun mumal taka siam ka duh a. Sum leh paiah hausa chu ni ve hauh lo mai la, ka duh ang chu ka lei ve ngam ta deuh bawk a, rangka chak thi mawi ka ti em em ka lei sak a. Hnathawk dang an haw vek tawh hnuah chuan Arini tui ti em em KFC ka la bawk a, a ei sen loh tur khawpa tam ka lei sak. A chhuah hlana ka lei vek a nih vangin engmah a hre lo. Arin, midang haw hnuah pawisa chhut fel lawk ang aw ka ti a, ni dangah pawh kan ti fo va, aw le a ti ve mai bawk a. Mahse, engmah ti ngai lo. Khua thim vek tawh a, dawr an khar sup sup tawh. Kan dawr kawngka pawh a chanve hnuai lamah ka pawt thla a, kan awmna lai chauh kan ti eng a, khawi ti vat vat ila tih chuan hei ei phawt ang ka ti a, a lawm thiam leh kher mai. Zana kan awm rei deuh dawn chuan ka lei fo va, Tui ka ti ve lem lo a, mahse Arini hian tui a ti miau si a, tui tih hmel takin ka eipui ve zeuh thin. A rilṭam ve tawh nen a ei tam phian mai. A ei zawh chuan tih tur a awm loh thu ka sawi a. Ka tum dan tak chuan rangka chak ṭhi chu ka awrh tir ang a, romantic takin ka hmangaih thu ka hrilh ang ka ti a, mahse ka ngam leh ta chuang lo. I kut dawh teh ka ti a, rangka chak thi chu a kutah hmeh belin a kut phah chu ka vawn sak a, chu chu Arini kut ka vawnna hmasa ber a ni. Ka khur deuhin ka inhria, Arin ka hmangaih lutuk che tih chu ka thil sawi chak ber a ni. Ka sawi thei miah lo, ka zam chhe der mai. Ka mitmeng erawh a hriat thiam ka ring. Ka thil pek chungchang kan sawi ta zawk a, mahni aia rethei zawk hnuaiah i thawk duh a, thla tharah min kalsan i tum bawk si a. Ka thlahna che ni rawh se ka ti a, lak loh a duh hmel zet nain thil pek a ni a, lawm takin a pawm leh ta zawk a. U Chhante, kar lehah ka thiannu te an innei dawn a, kawr ka thui tir mek a, a inmil dawn lutuk a ti a, a lawm thiam khawp mai. A ni tan chuan engtham a ni hauh lo ang, mahse ka tihsak theih tawk a ni miau si a. Thla thara Arini chuan min chawlhsan ta, kan inbe zeuh zeuh reng a, chawlh thut chu a lunglen thlak zia a rawn sawi ve reng thin. Bungraw lak tur ngaihtuahin Delhi lamah a kal a, a duang thil a hmuh loh vangin China lamah te kal leh ta zak zak a. A tawp a tawpah chuan thawmhnaw lama sumdawn chu a ti tlu ta aniang, min rawn hrilh leh a. Hetih chhung zawng hian ka rilru a awm reng a, va biak chung kha mawiin ka hre si lo, be lova awm ka thei bawk si lo, a hrehawm thin khawp mai. Dawr pawh hawng chuang lovin an inhnuai pakhat an ti ruak a, tah chuan a hma ka sumdawn thin dan ang deuh khan kudam a siam a, chuta tang chuan pe chhuakin a bei chho va. Kan inhmu zeuh zeuh thin, ka hmangaih thu hrilh ka duh em em reng a, mahse ka lakah beisei awmin a awm ngai si lo. Kan dinhmun a inthlau em a ni. Ni khat chu tum vang reng ni lovin an kawmthlang kawngpuiah ka tlan fuh palh a, ka call a, a kudamah amah chauh a awm thu sawiin ka chho nghal a, amah chauh chuan a lo awm tak tak a, kawr fual chhing lek lek hain a mal var tak chu a lang chiang kher mai. Inchei miah lo mah se a hmel hi chu a tha thlawt a ni. A bungrua te a lo thing darh kual mek a, ka luh lai chuan min lo lawmin a hlim hmel kher mai. Thutthleng seiah min thutpui a, inchungah thingpui a han la leh a, hlim taka inkawmin tuma chim buai lovin hun kal tawh leh hma lam hun te kan sawi a. U Chhante, i dress hi tlemin ti hmasawn ve deuh la, i chhe lo ve tho sia, i lang pathlawi vek a nia min ti a, a nui ar ar reng a, ka inngaihtuah a, nia, tlema inpuai hnum that deuh chu a ngai ve tawh a ni. Kum 30 kan tling ve tawh mai dawn a, nupui ka hmu zo lo mai dawnin ka inhria ka tih chuan, Duh ni la chuan i duh duh i thing thei ang, nang ang tlangval fel leh taima hi lawm nula ten kan duh ber a ti a. Chu chu ka hun tha ber niin ka hria. Ka rilru chuan chuti min duh tihna em ni? Min duh lo mah la ka hmangaih che asin ka ti rilru hman. Mahse ka kai erawh chuan a sawi chhuak ngam leh chuang si lo. Ka haw dawn thleng chuan hmangaihna hlan ka duh reng. Mahse, ka ngam lo tluan leh ta a ni. Hun a ral a, kum eng emaw zat a liam ve ta. Arini pawh pasal neiin fa pakhat a nei ve tawh a. Nuṭa ang maiin min en a, pasal a neih dawn khan a man te pawh ka ei nghe nghe. Kan inlen pawh reng ṭhin. An pa fela ṭhian ṭha angin min en a, kei erawh ka la tlangval ta reng chu nia. Ka naute pawh phai lamah an zirna ka chhunzawm tir a, kan naupang ber kha Pawl sawm zir turin ka pa ten an rawn tir thla ve thung a, ka nu leh pa te chauh chu kan khaw lama an awm tawh. Kar a hla a, kum tawpah bak a haw hman meuh si lo. Mahse, an hriselna a tha zel a, Pathianin kan chungah za ngai ni. Nikhat chu birthday lawm tura sawmna card hi Arini pasal chuan min rawn pe a, nupa inhmeh tak an ni. Sum leh pai an buai lo khawp ang. Kal ve ngei pawh ka tum. Arini man kha ka ei ve miau a. Tun hma ai kha chuan ka inpen parh ve ta deuh bawk, nalh pawh ka inti ve viau. Mi in tam a, an phu deuh nuaih nuaih a, meizial zu turin balcony ah ka chhuak a, ka pak hlat hlat lai chuan Arini chuan Khawimaw ka lo fawp ve, i meizial ka zuk lohna rei tawh em mai a rawn ti a, vawikhat a fawp a, a khuh leh khak khak a, kha tih pahin U Chhante, nupui neih te hi tum hnai ve tawh la, thiannu fel deuh ka nei sin a ti a. Kei chuan, nupui atan chuan i thiannu thiannu zawk hi ka duh a, pasal a nei daih sia, nupui neih chakna ka nei tawh lo tih pahin ka nui suk a. Thu tak fe a min en pah hian, U Chhante, i ti tak tak em? a ti a. Ti tak tak e, huaisen deuh ila chuan i thiannu thiannu hnenah ka hmangaih thu ka hrilh ang. Min lo hnar nih pawn ngai aw ni leh mai a, ka lo mawl ngawt mai, ka lo dawih zep em a ni ka ti a. Arini chuan, U Chhante, engati nge chu chu a hmain sawi ngai miah loh? Vawi khat tal min hrilh tur che lawm. Min duh ve hmel deuh khan i awm thinin ka hria. Mahse, farnu ang chauhin min en thin kha a nia. Pasal ka neih tawh vangin min fiam nan i hmang mai mai nih hi a ti a. Sawi chhunzawm ka tum mek lai chuan pawn lam varanda atang chuan ri deuh hak thawm a lo awm a. Kan va chhuak phei a, Arini nau suahsual rawng bawl reng mai. Zu heh zet chuan fatu ho mawl a tih zia a lo sermon khum a. Arini pasal te in a ni a, An in pawh ni lova, a mawl ngawt mai. Arini chuan min rawn melh a, eng emaw sawi duh deuh a nei tih chu ka hria. Mahse, pasal a neih tawh avangin ka rilru dam nan a thil sawi kha a chhak chhuak satliah ni maiin ka hre hnuhnawh a. Chu chu Arini ka hmangaih zin kawng tawpna chu a lo ni ta a ni. Hmangaihna thawnthu hi hlimnain a tawp vek kher lo ve. Awle tun atan chuan khati zawng kha a lo ni leh ta a, in lo ngaithla a, ngaihnawm in ti a, min la subscribe si lo nih chuan subscribe tih kha han hmet zeuh ula, thu thar ngaihnawm tak tak nen ka lo kir leh dawn nia, in zavaiin hun hman nuam vek ule.